vendetta bungsom parukna atangin hunchu aliam duak maya ka hausa hle na chungin Naples kho atlang hriat tham ni tur khopa han intilar tur meu chuan hun adu rei ve fu a thakhat le achan ve chu aliam titi tamaya sakor tolai lir thazet mai kaleya longleng kalei boka tumrik le inti hlimna man ro chi hrang kanei boka sumle pai kanga tok boka wangin thian po kanga rang hle a Naples kho a ke kani inti chin chuan ka hriat zong mi ni antum thewa chutianga mi ron hnar tu te zinga ka sei mai hlek lo tur chu nu ho an ni makpa a min it thu ani ang chu kalaka tlak tlum lo hlau hian an ron leng zut maya tin chutiang ho zinga chuan kanupui ni na ile Ferrari po kha an bang bik lo nina i phei chuan tlai tin deuh thaw hian theitui tak le pangpar moi tak hi aron thon thina ka chia hlo Vincenzo a hmu apiangin lekha aron thon lo le minbia kang che titalin aron cha zia thin November tha alo det meu chuan kanupui chuan mihel tan titi ani ta ber ome meithain apasal thito hnu angai zongin abei seile ta ani ber chu ma se Ferrari a chuan nina inena kanin kara chuan thil om ani ti rin helna chang reng a shelo tun ma a kein kalorin thin ang bok khan thian rin om taka min nei ve maya thil om dan a in lar huna chuan ala phuzok ta ve ang kanu thloi rim na lama chuan ka fanu stela ipo ka hmuthina mi angai nat awang chuan a om tunu asan tai po in ka chen na hotela chuan aron len pui fo thina kanin om chot thin a thon thungai thlak du zong tak tur te in heti hian ka hreu thina man lai hian meicheno pang pakhat hi a oma apa chu akal bo dai maya chu no pang te chuan apa chu angai thei em thina ma se ati ngai na a hre si lo atopa chuan chu meicheno pang te chu la si in a hruaya apa chu azon chwa pui le ta a lim takin an om don le ta a ti in stela i chuan ama a in chanani ang chu ngai nom ati theile thina asantai chu mi om teitu ani awangin mi hre chuak mayang ti ka hlau hle a ma se ka hanzo thi thlai deuh po in mi hre chuak chuang lo ni in ka hria a ka ngai chu ka han ti thale dewa tin keima chungchang ka hanzo ero chuan giakomo angai dan nen chuan ani ngai dan chu a in person hle mai ani chuan kan pu chu a tha ema chu wangin pathianin a hne na oma adua ala ta thuai ani ang adam rei lo po hi amak love mi thatak hi chu andam rei du ngai lovania ati ve tlat thongani November thalai chu kan tran ti ta a chuti lai chuan stela i kha abor som tran tatlat maya han en reng hian amit meng hi adal riap maya a om tunu asan tai hne na chuan a that lo thu chu ka soya ani chuan api hne na asoi to thin thu le api chuan abeng khon du lo thu chu min hrila atopa phe chuan keima nge in ka soita a mi anui san maya du ta konti ibeng war hle mai a hrisel lo ran pa po ani lo athil thlum ei tam luat atuar lo ani hi a thale mayang ati maya athu soi chu ko oi lo hle na a ring om takin ka han om dera November tha po chu alo ral don ta a thlasik po alo nam tan tarum ruma kathil tumpo kati man mo deuh lo chuan hun tiam chung tharuk po kha ho mai in aral theidonin alang ta a ni khat chu Ferrari kha ka ina alo lenga a hmela chuan du nei ni om tak hian alanga enge du mamo ine yem ni tangka te imamo ani ngai chuan kana i ve zong takani ang chu ka han ti a lom takin anui suka kalome konti chutiang lampo ani chi alo tunlai chu ka truma thamang lo dewa an han ti chuan ke chuan animo countess chuan abum du che in ka ring silawa nei che a hrele ta dewelo ka han ti a ani chuan chu lampo chu alani chuang lo bum te phei chu angamin angam lo rengang ati a ngam lovang a iti du a ka thian ti in ka han mela azak deuh ani ang chu asen op maya ngamlo ti lema khatiang takhan ama in mit mei mi mu in mikam keu masa kha ani a
a thu azuk le mai du chu ka ring che lo ani ati a sum le pa emo ngai zong emo wang ani si lo chuan ani le enge I veya khati taka I mela I ti lan si ka han ti a han ngoi wanga atopa chuan Naples khwa hi ka chhuah san atul tlatalom mole atita a oi lo tur engwangin mo khoyange I kaldon ti in ka han zota rom khwa a kapu thi ngamin ana a aro khom tu a miziak to se a chuwangin adom hlum tu a ka tran ve nge chu atul don ani thiani so ilo vengun hle don nia a mel thasi angai sam angreng viau boxi a lo veng tu tur an om don boxi lo chuwangin nang hi itel chang to in an chung ko bul le balte po ilo hre to boka tlom ngai chu a lo veng tu tur om ber ni in ka hria che a tlangwal dangin an lo be sei mai lo nan theitop chu in ilo veng theimia lo mo ka ti ania ati a ka thutna ata chu thome vin te reng mai tu pu in an ron be sei chuan a be sei tu chu ka ngun hnam pai atana ka man ma chuan ka be du ang ka han ti a nui chungin na dara ka han beng thak thaka kanupui ne na anin kom fala ya ama tongkam ngei mai kha ka han phu chuaka makati hle ani ti chu a mela po chuan a hriat theya zakde uhle ka hriat awang chuan tak taka ka thian du tak Ferrari chutianga tan chuan karin tlak lo hle angte chu ka hria a ma se nangin ril rudam taka Naples khwa I chhuah san theina tur ani don phot chuan I thian hlui February atana irin om ang puk zetin keipo itan rin om kalo tumange enton tur thatak I om to boka ka han ti a azakin a hrir hai hle ani ang a hmai te po chu a sen chhuak op maya ma se a in thuk ram rama kalome chutianga tlom ngai ilo chhuah thei chuan ngai thatakin ka kal theiang chu atita a ani le engtika nge I chhuah don ka han ti zuya ani chuan naktuk jing rela ka chhuak nga lang ati a chuti zong I thian nu chu kalo veng him khopang naktu ka I chhuah don chuan in siam po a hun to zunia zinga karon thla ang che kati a ngai thawm tak chuan min chhuah san ta a chu mini chuan ka hmule tareng reng lova kanupui hne na akal ani nge yang kamitthla chuan an om dun dan tur te chu ka hmukiawa a han ko avel tur le khamlo dewa a han fop chen mai tur te po chu ka hmu veka azin bo hla narin om takalo om tur te po in a phut nge in ka ring bok ka suang to na mai chu ani na a kanui te po chu azale ling angreng hle a ni guido ni na ichu kwa la idu tokin fop ro khai tunbak chu I fop le to don si lova swalnom sip bol na na I hun toy te nei chun chu tu man an it sik lo chi a ti buai an tum hek lo che o nang mi phat san tu to theipa setana boy rin om I hun nei chun chu chen zo thuai te kongka te kha khar phuitlat ula chuti lo zong arasi te khian in khosak dan ten om tak te kha an ron hmu palange o I ngai zong la chuan itan chau karin omang te chu ati ve khanglang om si taka chu ring ro guido keipo in ka ring thina sin ti chuan ngai thatakin mual I liam san don nia ma se chatuana tan ani to ang bungsom pasari na atuk zinga chuan kanin tiam angin Ferrari a chu rail station a chuan ka vatha a adang lap maya alungai hle ti chu a mela chuan alang theya rail chunga a in hlan fel hnu chuan kutin mi hanja pa kawapan hnai chuan hei kaliam don ta chu ani a lo veng tha hle ang che o ka ring don che ania a han ti a ke chuan lau thong reng su khai I ai chu kalo o na me wang ka ti a zawak lo hian anuya ka kut chu a hmer ngoya rel chu a kiu ruaya kanin then chu ani tamaya reilo te a rel chu atlan liam ta a tuna zet chuan kadu angin ka om theita kadu angin ka cross to ang kanupui po kadu angin ka ching thei to anga kadu le ka nei le anga du le kalaka arin om lo e mawang khan ka hawanga kadu phot chuan chu mitlai la po chuan ka that theita ani tu ma miti boy tu tur om to heklo hon ko nga chuan phuba kala ngal don ang nge don ri lawang ti chu ka ngai to neu newa chutia ka kallai chuan ka chhia hlo Vincenzo kha man mo em mai hian alo tlana lekha hi aron kenga atlanga chuan thuman mo lutuk
ti hi achuanga ka han en chuan Stella i ana hle mai alam che arang thei ang berin local ro ti hi alo ni a turun ken nge kan ti thuaya putar pakhat Giacomo an ti kha ani ome ama po atap teuh maya asoi hmangin naute chu shrokna an ti ang lam pangana ni om takani ni zan lai vela tangkhan an atana ana zual tela lo thon khopin aom tamai ani ome ati a doctor te po an kolom ni ka ti a kove mase kapu doctor chu atlai lu deuh ni omin asoi ati a mit deuh sul hian ka inhria a Vincenzo achu tolai lir ho tur zong ngal turin katira ti chuan Villa Romani pan chuan katlan ding ngal ta zela in ka va thlen chuan Giacomo achuan milo muaka engtin nge naute chu a om ka han ti thuaya min chang hau lova lungai tak hian alu athinga kailona doctor lo chuk chu mi ko hmu ringot maya ani chu ka han zot vele a ani chuan adikadikin an ngai sak lo luat tukwang ani bere hunrei tak hrisel na derdep takin a oma hetiang hi zong natna engemaw an chhar phot chuan chanman ani thin lo atirte a chuan miron ko se kan chanman ngei tur hi ani a om tu nu la chuan zan lai a anu va ko tho buai vel chu angam lo hi alo ni oma va ko tho se zong ati ngai na po a om mial tur hi ani ati a mumang ang de uroi hini main ka hria naute adam lo lai po in asan tei chuan anu ko turin apindana alut ngam lo mo engwange ni ang Ferrari akalbo tur khan ari achil ani nge yang o ka fanu te chuan damlo na em chung po in anu kwa lum le dom po a hlo lo mo ka thina wa han ur tak em tia ka in ngai to lai chuan doctor chuan naute chuan alam ol lo mai che a chu wangin anu hna nangma ko tur che in ka thlema ma se anat na hi ikai ve a hlo awang ani berang chu a hre hle maya lau tur po ati man chawa kapu mido izep ka nilowasin ka han teringota doctor chuan ani le chuti mai chu ania ka soidu naute dam lo chu wa mu ve photte khai alam ngun em che kha keipo dar kar chan ve vela chuan kalo kir le ang ati a ngoi te doctor ala be sei omem ti in abana chuan ka han vuana ani chuan thu han khu po hunin ka hre to lova ka be sei manglo ani bere ka ti ati a ani le engma ti thei tur om to lo ani mo ka ti le a ani chuan om lo ani bere alum thei ang bera to ama abula tu ma beng chen hau lo tur ani mai a om tu nu hne na dam doi po ka hnut che kha anat wang lai tak ani a kalau kuir le huna enge a andon chu a hriat thei to ang ati a chialo nula pakhat hian mi rong kova chu nula hne na chuan khoya nge anu chu ka han ti a anu mo ama pindana kapu kan pi chuan kai ve a hlawa tlo zai po arel heinem ati a kariru te chuan mei che hmangai na derdep sia le tlem zia tak hi chu o kati vong fonga afanu chu en po arun en hau lo mo ka han ti le ngata adam lo tana tangin mo kapu en mi alo atile a dimte indam lo pindana chuan kaluta Stella in adu lo awangin pindan chu an te engam lova athim riai maya asantei chu nauta bul khumlua chuan thlaphang takin alo thu a mi hmu vele chuan joite hian heti thin kati reng kha pathianin mitha apiang hi ala thuaya apa kha ala to a hei tu na afanu ala le a kei chu ature nga ka ngai to mai tu na zong aswal zual ati chau ani dam to ni alo ti a telai chuan otham chhel chung hian kapa alo ti a theilovin alu kham heng chuan alo thu chuaka dimte in ka han ko a na tak tuar chung si chuan arun nui shama kabianga mi ron fo atuma ka zukun hnaya mamte tuar fan ro mu langin ti chuan ni hrok te po kha adam thwai don nia kati a ti chuan amule ta a abula chuan ka thing thi a thatle mai be sei takin ka han ena a tho chu arangin tho kharsa ati hle ani ti a hmela chuan a hriat theia stelai chuan kapa ini tro a han ti a ma se ka chang thei ho lova a kutlum hiam mai chu ka chel renga ka han fo saka
asan tei chuan alu alo thinga o awa khongai thlak tak em apa po a hmu thwai to ang chu apa chuan a hmangai thin ema ama ron hmuak tur hian mithiang hnim te po aron tir nge yang alo ti sapa a thing thi a rosary keng chung chuan atong trai mala chuti lai chuan ste lai chuan ka ngonga chuan miron ko a amit po aming thape to lova harasati takin aron tong chhuaka kapa ka shokana e mai itidam theilowem ni a hanti a ke chuan boite tidam theila ka timang take o theini se itor ai chu keiman kan tuar vek mai tur ka ti a han ngoi wang fanga aron tong chhuak le a kapa min vokal bo san rei ve tuna chuan kadam lo tlat si a infiam le ka wachak to em ente kapa kanau telem so kadam lo awangin ka ompe lova swal min tingotang toro kapa min hanlak te o ati a ti chuan anau telem chu ka hanlak saka duat takin a han poma kapa kanau te hian ala shereng che asin rom kho atanga mi ron hun sakha ani hi ati a asantei thing thilai chu awa hmu a asanta engtiziange itra kapa local hi ilom nange ati a mase athu soilai po chu asoi zo man lo thela athodang titi tamaya asantei nen chuan rang takin kan boi som thuaya alulam chu lukham chuan kan kam kanga athlan chu alo sa chuaka ka thei ang chuan ka han shu khul saka boite tong chu tum ri su i shokna ati zwala ni kha ka han ti a kapa min han foble te ti chuan kadam mayang ati a ti chuan du takin ka han fopa amu hil ta siaya darkar chan ve zet tur chu chemi alovina mu a doctor kha local le a naute chu aron hara kan pathum chuan min ron nuya zoite hian mamte na ATM ka han ti a na love kadam to khop mai kapa po alo thleng to si a asanta in ka korvar khan mi cheiro se o ati a doctor chuan atong vai ani chu rei a o to lawang ati a mase ste lai chuan doctor thusoi chu a she phalova ste lai chuan kapa ka sualwang maya kalbo chu inilo turo aron ti a ke chuan nilove ka duat lai ka ti a ani le kapa enga tinge khatiang tarmit dum moi lo takha i wa reng min imit an chuk pal sak che emni min han entir te ati a she tak chung chuan kamit chu ka han entira zoite hriat tham chang chau hian kapa ati a akut khing ni chuan mirun bana kai ang titi hian alo omta a hmel chu adang sopa tong chhuah le tum ni om tak hian a oma mase atong chuak zo to lo a han tho hala thi sual po nei chuang lo chuan a chat zui tamaya ka han poma dan rual lo hian kamit tui chu atlata zunga ka fanu du em kalom nin lo le enchim lo chuan anu phiang sen wangin duang po a kalalom ma chuan mual min liam santa ani awa han hril hai thlak tak em tu ma tong zai chat thei reng kan om talova bung som pariat na nakin dawa chuan doctor chuan kabula hian local te kan nau khongai thla ki po in tuna zongna atwar to lova panei ve talo chu pa angai chi a athi don thleng po in hlim takin na om thei pha ta ani kha ati a ati dik khop mai richiang phesia chu soibel tur ani teu tur hi ani na ale mase ke yatan chuan tong kam tha a ni e ti bak chu choi thei a om si lo le lam hoi chungin kamit tui tla chu ka han thu thwa ka no te ruang chu dim te in kamutir le a mit tui tla zoi chung chuan amit te chu ka han siama abianga chuan ka han fopa akut te po chu tongtra ya kan ti dan ang hian ka han darem saka asanta ichu alo thova across ken lai chu no te om chunga chuan ada a trap zoi chung chuan kan pi vashil ngal tur ani hi ati a doctor chuan ni anu chu va ko ro a om ve a dikang ati a chuti lai chuan ka ngai to na chuan adap thui man kher mai adam lai ai khan katan chuan nei to zokin ka sia ani mei cha chan vo mei cha thaber po in an pumpel theilo damsela ani po in aron tong chho ve nge tur te chu ka han chu saka natna le lungai na mang an na le ril ru shi om na
thil tum hlen thei si lo te meichhia ni wang maya mi pa aya hnuai hnun zawk na te kong eng ki ma chak lo zawk le thil ti ve thei lova in phuar be na te chu apum pel don bik si lova chutia khovel shom taklak atalak pova a om chu kalom pui ta zawka doctor ina kuta mi hanza chuan ka zui chhuak ta a countess chu ivasil don lom ni ang ati a ke chuan ke em chuan hril love lemchang en tlak po kani ri lo hi kati san maya doctor chuan lemchang tura ingai ani mo iti dik via wang lemchan lama chuan soisel bo ani hia lang chu ati ve ta thlot maya ke chuan a mel po a thakho pasin ka han ti a ani chuan nia chulama chuan soirual a cheng lawang ma se ka nei tur chu ni se pitar mel chetak po ka thlang zawk ome ati a ni nei pindan pan na kong khar pula chuan ka din san ta a beidong tak chuan ka veya doctor chu alo chhuaka karin ang chi ani romol nen rim tui nen thi dan a han tum der vela a thiam po a thiam kher mai nat na shik po ka ya hlau to lawang ka thiang hlim vek to e ka ti kha ke chu ka trin ri ta nge e taka countess chuan heta hian min lo ngak lok ro se ati takasin ati a min kal san ta a kalo ngak ta a nakin dewa chuan gyakumawa khan lekha arun kenga ka thin lunga ke chezo ta signor ferrari ne na kan chiat to thu hi khonga in thir hrui min thon sak thei chuan kalom ngotang ti hi alo chuanga a hne na chuan vakal le ta la ipi hne na chuan adu thu sam ang chuan ka ti ange adu du'a ater turin ka in pe renge ti vasilang che ka ti a chu ina ka omreng chuan ka in sum zo lawanga ka thil tum kha ka puitlin ma hian ka in puang mayang ti ka hlawa ka lukhum chu kala a honzai ka rel ta zoka tual zola chuan stela i bol khal thin kha ka han mu a ka chara ka ipte a ka ak thata a ka fanu thla nan chuan kut ka hanza plapa ka chen na hotel lampan chuan ka kalta a ka hon konga chuan telegraph office a stela i thi thu rom khwa a om ferrari a hne na shil tur chuan thir hrui ka vua a ferrari a thin chu a thon ve hle ka ring ma se puya ti te chiam chu ka ring thung lo atan stela i chu a hnok sak deuh tlat thin si a hotel chu ka wathlenga vincenzo a hne na chuan tu ma ka kom tuiri lova chu wangin lo leng tur po om lo om se lo hnarang che ka ti a pindan chung rila chuan ka in khar khip tata nupui pasal in nei chungchang le in mak chungchang te hi ka chhut ta neu newa meichhia in an tlei rol chwa phat a pasal an nei chuan an pasal te kha an du zong tur mi an ni le ni lo an hriat lo awangin a hnuwa an in chhir le si a ti chuan in then te alo trula chuti huna chuan an pasal te chu misual le kuthlak manga an chal hlau thung si thina chutiang chu hriat thiam puin sarkar then kha chuan in then phalna dan te an siam le ngala chu wangin hun tam taka nu pa in nei na te hi a nget lova dam chunga dai thin lo keimi molin kalo mu ve dana chuan man laia evile adamatte hun laia pathian an chia kha kan na chom zel ni in ka hria a engtin nge pathian in adama hne na ati kha inu pui thu i zoma thing pakhat ara i ei tur ani lo ti a thu ka pek che kha ara i ei awangin leihinang ma wangin an chedongin a omta ani idam chung zongin rim taka thokin ara chu i ei to ang ati ani kha adik khop mai meichhe ring lutuk tu te zong an chedongin an om zel don alo ni hi meichhia khan engtin nge a han phat mar le vel kha rulin min ti dera ka eita ani ati ani mo kha rul thu sei chu bengaronga thundu hau lo se khoya nge ati derte lulang ni meiche thlem na le sual na wangin eden huan thiang hlim po chu kan lo chan ta a pathian an chia chu kan dam rei le kan nong reianga kan nu na toy deuh le kan tua rei lo deuh don ani mai om hi mo o meichhia tak hi chu o an lo walak tlak lovin khovel hi man laia ta to an lo vati hri om zo zai tak em ka tiril ruta a